chu in headmaster chu ngai sang tan ta viawa o ni e khami ni tang khan ka le khazir na konga po ma ka son chho ta zela an schoolin kai hruaina dan kha za om ka ti hle bokani ani tak chu university lai lo ka chove ta zela o ni e ma se ka ma ba ka ni angin relo te sipaya ka tang phota chumi hnuah chuan university a ka zirna ka chhun zom vele ta ni boina dang le chu kanu hron chuan ka zirna sen so te chu ka pa in min tum sak chu rem ti ta tlat lo maya ka pa hi mi om thei pa ngai takani boxi wangin scholarship kha ka dona rem ve boxi lova chu wangin na tho pa azir atulta a hun ol ka ne piangin na ka thok thina university chu kapal tlang ve thei ta sha mani khir takani don chu ani le khat ni hun lai khat imi mal nu na ha pathian ni ida pon lang viewang ti karinga antikem o ni e on la takani pathian omring lo tu nget takania nunna lo in tran na le thil nung chan chin te thil nung te taksa bung sang sang na tho dan te zir chen na ka nei nuin evolution ring tu nget takani ta a evolution zirna lama changklung ber Stellenbosch University Africa chimlama omatanga zir chuak kania chubaka kan university chuan Tübingen University nen student exchange te kan nei thina wak te po anima na ti chuan karin dan kal zonga min hial tu te nen chuan boina kan machon angai ta zel pokani oh ani chu tiang din huna chui lo ding ta ani le university a khan roommate in ei ta dro o ne ye kami huna ka zir lai khan netel lammi roommate ka ne ya netel chu kilometer sang ni don lai hlani khati hun lai atanga tun hun thleng hian university chol emo chol ha damna hun thol ka nei ve chang point in lama kanu hron nen in rem lo na kan nei tlata wangin achang chuan kan in lama chol hmang tura holovin ka roommate chu an in lama ka zui ho ta thina ti chuan a farnu tuna ka bula thu hi ka roommate ai chuan ka lo ngai na ta zo ka ni hi oh chiang e ti chuan roommate tha jok ka nei theinan ani nen hian kan in nei ta ni ingei na hleng ti ka chiang ani ti chuan pisonika te chung ko ne hian in lo in tong ta pisonika in pa hi mu ma sak ber thumai mu da ne nge le oh amak sak ki ka tireu lutuka jeans jeans ke korpian ngil at mai te hi aha mo chanin t-shirt pop ship ship te hi haboka asampo adar thinga se hi nya ishal angkhan mi hel mang tak mel pu ani boka so tiralin midangte tihlim thei tak fiam thu thoreng mai le limpui om tak mai hi nya hun khir tak i to chang chuan lungai kun mai ani si lo chuan har sat na chu a hlok thak zonga hlimpui tum mai chu ani dan tur ani nie ani sonika in chung ko po chung ko pa ngai tak in ni big lem lawem ni kha nilawe kanu le pa te hi menjer mi tak me anya kanu hi university a chongjir tier 2 anya kapa hi chanchin bumi ni in advertisement ti sak tu ni boka pathian hian na mo lo me ya no pan lai changa pathian om lo thu zir ti na noi se lian kan nia kapa hianin biai na inkal tur ni lo an bum cheunga do tam takan shil bokang cheu tin min zir ti china ani mo chu wang chuan zirna lama kan hlotlin chuan engkim kan nei theido ni ti nget takarin na nei chungin kalo thang liana pathian mo midang tu po an la ka tanga mo engma kan nei lo tin min zir tir thin achang chuan kan chung kwang ngei po hianin thilmak pui a thleng ve thin thilmak ta thleng po thin mo ngai kan nei chau ve mai entinan thutlenga tiang kan chumi mai ni pa kha tharau biak na lama in ham hloi thu ji ka han soi fi masala kapa hi rol thar ni line South Africa a thil thlang fo thin mi thi tharau in la na lampang chanchin jiak tuin ngen china ani ro chuan fiam thu angai mai china ma se mi hring hriat thiamna piala ma hian thil engemaw tak omin a ring tatlat maya science manga fin fia theini na ring ta a ma se hetiang thil ma khi engwanga lo thleng le thin nge ni chu she thiam thei bok si lawa achang chuan thla tu te hruain chung thil thlenna hmuna te chuan kalin thil mak tak tak pheikhok abun tu mu thei si lawa rong kal tlat mai te in mu china ani mo
ni e tin mi thi thlarau biak na hmuna te kalin voi za chuang za chu tel ve to nge nge ya ti chuan ipa chuan a tira tak chuan ai ngama ringlo chuina pan zela oh enge mo tak chu a thleng thin ani hi ati chho ta zel me ani mo oh ni e thil chan khat chil fia thailo le mi hring thil ti theina pia lama thil lo thleng thin te a khan hi be na ta tlat maya amar wa chu ka pa po chuan arok tak chuan rin hlenna nei ve tho thina mi thi thlarau biak na hmuna kalfo si khan khol le man ro dang mic le sound box ilovel thu ruk a aring thina chung ta chu thil thleng tak tak ni lovin ani na taka chuan a lem vek ani a ringa oh ni a lem ni turanga ya tum khat po chu tiang hmun pakhata chuan man ro in thuk ru omin a ringa dokan hnuaya azun kwal nu rei lo te a enge moni mit longa hmu thei si lo hian kapalu a chuan nat tak main kutaron thlak ta chor maya pindan chunga chuan kapa chu thil enge moni chuan a theleng ta dor maya chu ta tang chuan mi thi thlarau om hi aring ve ta a eng thil mo manga tharau ten thu an ron soi chwa fo thina wang hian arin na chu ti ngei na om chho zela khochak lammi te sa khwana te science in nga te le tu lai thil mak dang lam chuak thar te zir chan na anei be zel boka kala sha reng chu sitting room kan thut lain kanu chuan le khabu chiara thutleng ruak pakhat atang chuan mu thei si lo ring taka thosuk sukri kan shita a ti chuan thu thleng ro ka chuan thori hriamo oh chuan tuma an thumya lo chung chuan mihring chevel ang deuh te po a om china ava lo om du om ve nia chu chu lom amak ber chu kapu ni kha an ti china wang khan thil pa nga ya khan kan lo ngai me ya ani chu kapu ni hi min lo tlo ni hi Amak ve. te ha kan tia achang le kapu idam mo te kha kan han tingot china kan ina hian thil khai na hi oma kapu chu thi to ma sela atyang hol chin te khai la nia achang chuan kapu tiang choron in thing che china kanu hian ipu chu leng chhuak du ni mo te ti mai china kapu thi to nu chu kan bula hian ala om reng anga ngai tlat na boru ka seilian chu kania wangin chuti lai vel chuan boy ruk riau na hi kanaya ka chian te zong zong hi in khom chin ve kan nia skula ka chian te po sunday chuan biak ina anin khom china kanu le pa te anin khom ve ngai lo chu mak ka ti in ka shi thiam lo hle me ya heng hun lai hian ka u nau pa la ka boy na kanaya a roommate chu mo oh a roommate kha kut min thak a ching china ke zeng ang deuh hian a ke kha a tha chia lawa chu chu aningin a thin hi arim reng mai china a kut thak noi nan tak anyang chu kan pani chawa kan om chang hian mi khoi a ching china chu wang chuan ina hog hi ka she thei em ya ina ama nen chaw om kha ka pe lawa chu wang chuan kholai kaleng sa ina kom tlem em boka kanu le pa te na an thok box sia ama nen chawm ai chang kholaya kate ya bia in shang shanga te ka kal kwal china ani chu tlo kol nual do ni mo kapa khan kal su min ti china wang khan bia ina chuan engi om ti shat ka chak pha zoka chu ani kal tange ya nyang chu achung a khan engi om ka hmudu a pathian om tura ka ngai boka pathian om lo ti ngei dang khai nei ve lem lo ni mo oh pathian chu biak in chunga a cheng ni in karinga chu wangin biak in chung chu ka hmu thei hlau chuan pathian ka hmu karinga pathian hmu chu ka du bok sia pathian hmu in be sei chuan biak in pakhat atangin adanga ka kala ma se lo in kal zel hloma ina shom bok nen kalim lo khop maya ka una pa kha aswal bok nen tlan bo sana khoi lai hmune mo him dewa omsan de ka chaka bia in shang shang chu ka kal china ma se alo in kal zel bok sia atopa chuanin bia in te takte mai in kal lo hi ka muta a an ro san nu emoni tu ma pon om lo ram hnoi thim de uri mai hinya chuan kong ka chu ka honga ka luta a are chiap maya ti chuan ni tin chu biak ina chuanin ka kala ka thua ka zai ta vel china chung lai chuan kumeng za chi moi ni a kum som vel chu kani ve tong mei cheno mang kum som mi lek chu bia ki nei lu ta a chung pin dan thim tak mi nan ro san vek to chu ni zaya nang ma chawin nang ma o chau hre ni zaya mo
Keima chawin kazaya engma pathian hla po shat ka nei lo Christmas la te ka sachina Ni mo. oh kazaya kami tuyat lak tleng ten kazai china ka tap boka Imal em bok ani. nia kamal chin khop me Yu nau pa neng kha le chen in shona asual view box ya. Oh, Ma ni se e. le khazirin om bowa. Aron ho chona thiam boro mel pui. Oh, Sam sei de suan chu aron mel deuh. shruai ho boka. oh atira kha chuan ka hmu ma sa ber khan kum som panga chau kha kanya a cham pa na mei cheno pang te me kha kanya mi kha ngai sak lo tu pa Oh, nau pang mai nia chuan. chuan bial nu ne ya ma sian in chena kan ina hian local ve china ô chu tiang vel chu ni December thla chaw radio mai an nei tumpon kan ina lokala ka una pa nen cha Mozambique a cholman antuma kal arem chan ve tho awangin ka ubial nu po akal ve don bok nen local ve mai ro ti in kal ve amin soma ti chuang ke po chu ka kal ve ta mai boka chu ta tang chuan kan lo in mel du chho tan ta a chu ta chuan thiar kar pakhat nuam deuh mai a hian kan oma tuite kan chenga sanga te kan mana ram hnuaiah chuan kan khosa ve top mai ni chu tiang chuan a lom kan lo In nel chho chana in lo ngei zon ta. oh kan lo in ngai zon chho dan chunia Chuan an chung kwa choi lo tel ve chan ta. Pathian om ring lo in ni boka. ô ni Ma e se an chung kwa chon tharau lam thila tam hle bok sia. Chung lai vel chon engei ngei tu. Engril ru ngei put. nia pathian om ring lo ni ta la ma se tharau lam khovel chu pom tho ta la chu tiang khovel mak taka chu ni om ta a chu tiang deuh chu ni mai Chu tiang chu ni mo an chung kwa chu. ô a u nau pa nen khan kan soi dun na sa thina ani kha Scientology lam rin na nei ani a chu tiang chu mihring hi tharau thi theilo taksa lo cheng thin ani rin na ani a apa po ka soipui boka apa phei chu new age movement a hian mi chal lang tak ani a kharin dan kha ala thar em khamo khati lai khan ram chunga khatiang rin dan ron nei tu ma sa ho jinga mi kha ania lekhabu tam tak tharau biak na lamte kan chunga tharau mun le athil ti theina lam lekhabu te a chuttira khochak lam ho sa khorin dan te nen a chopol boka science lam zirmi kan ni chuan thil kan soifia theilo tam tak a om ve tho thina thil pahni in hibna magnetism emo lei hibna gravity te po lo soita ila atam lamte kan thlen theya khoi tanga lo chuak nge engtia lo om nge ti te po kan soi theya ma se magnetism chu enge ni han soifia maina mumal a om tlat lo ani chuti chung chuan kar te a choi kang theya thil tam tak choi kang thei thachak tak ania ma se mu tur om chuang si lo engma om si lo in thil zong zong a choi kang thei si ani chu ti chuan science lam zir science chuak thar lam ngai ven mi ka lo ni ta ka chuan quantum physics chu thil taksa nei hrim hrim le an ma nia chakna om lam zirna ka lo zir chhota a quantum physics hi mak ve deuh mai ania pathian ang deuh ro ni na hi nei ve a taksa nei pathian ani chi alo na in engemo khatiang thrui magnetism le gravity le keima nia chakna kalkual vel dan tha thiam tur khan mi apui ve chat thina ni science ngai dana la chuan kan thi hian keima nia chakna om hi ti chiat thei ani lo kan ti boxia chutia tharau thil sang sang ka han ton ve ta ga chuan a oi om mel ta ria wa chutiang thil mak tak tak kan mu thei boxi lo chu a om ani nge ka ring ta ni Ole, chung thil zong zong chu i lo muta. Ti chuan ni san thiam na main han ri ruat chhoi tum ta. Eng tin nge ni zel. tharau khovel tharau biak na lam thil zong zong chu ka chiar tran ta a Oh, ni mo. kapuzonin taksa tanga tharau ti chhuat dan min lo zir tir tel boka chumi ti tur chuan eile in tur abik taka in tuka indai te angaya thlai chau emi ni angaya sa emi ka ni angin chu chu katan chuan thil theilo ani na chungin chu thil rap om tak taksa tanga tharau ti chhuat chu ka ti chin ta a ka ti thei ta ni Thlir tu te hetiang thili kan fakna lama ni mi alo ania. Eng po ni se chu ti lai chon in ngai zon na chon malamin pan zelanga. University a zirti na pek na lama chu ilu thuk zelanga tiro. Ti chuan eng hun lai vel tak chuan nge in nei tak. khati lai han Stellenbosch University a kazir ve me ka University in anga mo. oh university na nga ni e
second year kani kum khania kum sa ha zakwa som sari pali khan in nei kha kan ti tluta